ole karbul kan lo tan le don ta a he channel RC chang terun ti hi la subscribe lo kan omani chuan khonga in min lo subscribe sak ve nge yang cheu mei pui pasal tha rang ruma season 2 ziak tu Vincent pachuaw bung som le pani na bung masalama khan pasal tha ko nga tele ke nu ga te thian du leido le pe buk pasal tha tena an ruk bo thukal zela khan an nu chuin rang ruma te thian ho le lal ke rang ate ho kha an ron hnai ve zel ani kha an ni rang ruma le valu pa sela te phei chu an pe buk khuwa kha en tha in zanaral veng te po enge moza an that to ani tiang khan zan lo rein rang ruma kha ama in kho chung thli thlai non le turin khuwa a alut kha ania enge thleng zel don in ngai thatiang phim khur ta kal zel in rang ruma po in kho chung chu adai lu tan der to in nai ber chu pan ngalin thoven mel jatin lu po dil lem lovin na pen lut ngala in chunga chuan kumbi tam ve to tak nu pani om tak hilo omin an ni chuan an lo mel uluk kher mai me eng nuaya ngot chuan a mel mai mu chiang hek lo le an lo mel uluk deuh po chu thil om tak ani ve reng ani rang ruma chuan khai pi nem in lo dam mo an tingota an ni la chuan hoi a tul mai si chu ta rang ruma bok chuan pilung nemi in lo em ni makti mel takati in an ni po chuan thil om zian man thiam ta nge ni putar jok chuan khai wala iron lut sual dewani mi khwalin yang mo aron tia rang ruma chuan khayo min ron ko mu lai khan ka lo ngai tha chiang pek lova karon rin lu ve top mai ani ani chuan ka pu pilung nemi te in chu min ko mu them le ti ina zot le ta putar chuan rethiam te reng mai kanom na phei hi zo charanga kan ko ta tanga lang thei chin ko ya tanga in masaber lian hem hom tak khani a hai thei lowang kan kho me thai hausania a ina chuang kai po an thanem thei fu mai halo tia rang ruma po chuan ole kalom tak zet ka kal le ngal mai nge tia chuakin a thian te om na lam chu chak takin apan zui vok mai ani hun chu akal muang ta thu te mo ti mai turin zan lai ar chu akhuang haran ti tlang le mong kham ura an thut nuwa chuan zan lai ar po chu aron khuang ve ta al mai le che chuak tura tho sangin an mi du te riana thin in an he chiang to boka an phur hlom tak zet ke nu ga thian dun chan chu ama sak phota chu mi nuwa pasal tharo per le phok lian te riana lama che chuwa chu an tum darani kho chung chu alo re rui to zolbuk lam chu an pan ngal chat mai zolbuk an mu thei ta ka chuan tuala ya men che po chuan muwa an mei che hual chuan mi pathum hi an lo thubok chu mi te pathum chu thom chuwa hau lova da thatan ngai ti ria in valu pa sela chuan hal kan ruai le mai don nge ni ya chem nen kan ve nai zo kang le an tia zatlora chuan thom dim takin ve nai la chip thak thu tila ni mai lom halo tia an nuya zatlang lom kher mai thom dim taka han kal vel hi aron soi tu ber zatlora ti thailo zong tak khani tat ti chuan ti dan turan rela chuta rang ruma chuan an tlangwal hruai te chu an theina fia adu tlatawangin an hnena chuan le nangnin wada tharu le helai tang hian kan lo ve ngang cheu atia an hruai tlangwal pathum te po kha film khur takin an tol nai har mai tua lai taka thuan nia wangin film khur po angai via wani thom chua hau lovin bokwak ti in nan pan phei zela lamli vel chavin an hlatawang tia chuan muang changa ding chuakin an mei che kha alpor vak lo bok ne a en chena zau te chiam lo chu an tan che da ol sampha hle thom dim taka pen phei dan zelin hlam ni velan tol phei le nuwa chuan chak takin an dok chuak rual thota bitum tur kha anin semsa vek bok nen an thom hria an ron hoi phei le chia chu an dam chunga an thil mu nun ber ani ta ani an bulan thlen phei ruala an chem vai chua zok chuan ring uai nop khopina fu sak mai sia dam zui pui reng chi kha ani lo tlat
an ruang chu zolbuk hnuaiah hnuk lut ngalin an thutna chuan an thu zui ve ngal mia mai ani an thom hria in zolbuk atang chuan ron chuak pawh ni sela enge thil thleng ti an threkher om lo ve chutianga an ti turte an ti zota ka chuan an mani lo thlir reng tu rang rumate ho chu an nui sak mai arip lam chu pan ngalin chu ta an han bi chiang chu ke hnu ka te ozong an lo ni lo tu tenge ti pu an hriat lo tlangwal pali hi lo omin an mu hil nge ni tu ma ron dak chua kan om lova an thut ngai nan thu reng mai rang rumate chu angai na helovin anin en he ho loma muang chan chi kha ni si lo khoya nge ke hnu ka te chu an om ta kang ti chu an buai na berani wal upa se la chuan helai tanga kan kalson thuai hi athang aro per an ti te riana thin lam chu pan le phot mayang u an ni kan man thei chuan an laka tangin kan hremai don ani atia rang ruma po bung hatin rip kong khar chu apuar thazui mol mola kalson zui ngalin pilung nemi te in an ti lam chu pannal nalin an thlen dona chuan rang ruma chu handing chata keile ku sela thana thianga te kan lu tanga midang chuan pon lama tangin min lo veng mai don nia ti na kal le a pilung nemi te kai train chu film khur takina kai chho tan ta sum huna tang chuan thom chu han ngai thlawang wanga muhil nar thom ba khriat tura om lo film khur takin kong khar chuan nor tola an leng tok tur vel an nor tol nuwa chuan thom dim takawak lutin rang ruma chuan chuat laya mi pathum lo mu chu amuwa athian te ro chuan engma an mu ve lem lo rang ruma mi chu an ring vek ani ber ome pan phei zelin khumpui ram chu han bi ma sale te a nutling pakhat le mei chetle rol bak tu ma an lo om lo chuta chuata mu te chu hnai ngalin an mui hupin an roka chem chuan an chuk tua ta a le thom chua lo ula in dam marai ani mai than pora chuan ti zoi supin chu mi te ron har hlol po chuan an hre chiang hle mai chuta than pora chuan in mui kan hup nei kan thla dona trong tura kan ti ma chewa thomin chua chuan in thisa ani mai atile a an mui hup na chu zoi muangin an la sona than pora hup ber khera chuan tu tenge in ni aron ti chuak ra mani chu than pora chuan a chem chu potol ngal zokin thu oi lo chan tok ati zui sup chu pa tal tur chu a thut bet mia le nga pani te chuan tong chua lo chua him ber ti an hre chiang to viau nge yang le thom dim takin chu mi te pani chu pona an chua puya an mi tha tak ruang po chu an pu chuak tel bok chuata thi sen kai de chu rang ruma chuan tui uma tui chuan atleng ngal veka ponchianiom tak na ru fai le vek bok ati zo nuwa chuan a thian te vele in kot chu an thlen chuan ram lama an mi man te chu an nor kal dor dora aw wak ma sela khuwa tangin an thoman re phato lowang ti tur vela chuan dingin rang ruma chuan atu zok hinge ro pera chu an tiram maka tu manan chang lo ama ai ring zokina zo nangai bok chu azot le ta a pakhat chuan heta kan pasal tha chu atel velo aron ti le ta eng tin moi ti tirwal thotin chu pa bok chuan kan pasal tha chu he khuwa hian om to lo tlai zanria bar ma de ukhan khuan chua san to ti in nameng sak zaka a lo mel khera mai pakhat po chuan athu soi kha adikani kan pasal tha kharan chua ma de win zanin chu kan riana ria kang cheu min tia a chan po kan hello aron ti veya sang ruma chu a tho hak mai ani le in pasal tha chuan khoilam nge pan don win takatin pakhat chuan a soi lo na an khuwa pan karing atia wal upa se la chuan tu te nen nge an chua tia lo zotin midang panga te nen an ni pakhat chuan atia tu tenge ka tia lo mole tia wal upa chuan beng thlesokin chu pa chu a tre thot mai khur deuh dar chungin pasal tha phok lian ale anaw pakhat nen an mi man te an thruai bok aron tia sang ruma thin rim chuan mai chuan le ti le achem vai chu azok chu arwala chu pa lu chu aperanol mai than pora chuan pakhat zok poi anok mai mel ma thowani ti le alu sa chum chu arwal ve ngal mia mai bok
khatia rang rumaten an mi tha te tre thom ria pe buk tlangwal pakhat kholamatlan le tina athian te apun kha pasal tha ro pera naw pakhatin lo ria in an pasal tha chu a hrila ani pasal traffic le thil chui don thiam ta chuan ngai that lo na nei ta in athian pa ne na hril ngalin an ruam han lok ang lovin chet an lata rum mai ani arip chunga ke nu ka ti an lak chu alai takin pe buk pasal tha teram chuakin mi pali an ron phuar ho ve chi aboka an ni chuan rip an lua lum ve ta thungani pasal tha ro peran an ma ni ron tu te an ron na ya ngai mi in akal na an ron riat chat thei dana an fing thokhat hle a ngai in chai buai nan hrim an ma ni yang turin midang an ria thin na chuan riak turin na tia an ni chuan khan danga tangin khuan chua san zui ta ani afin zara pasal thangai tua thui vak lo phok liana point himna ala mu pha ve ri zel ni inalang chuti mek line lal ke rang ate ho po khan pe buk kho peng chu an ron nai to viau mai so ma chan vekal po ani to lo so lo vakale par parin zan lai pel don vela peng chu an theng ta a penga chuan thu cholin zan thim hnuai kal an ni boka an kal chau deu ani yang anan thu hadam chu mut a chuak ngal rai mai ani a then phei chu an mut thu zui ti mai bok ke rang chuan atlangwal te chu an chau deu ti riain chulai muna chuan mut chol mai tha ati ta a anaw te hena han soin an tluzal ngal sapa karlova muhil thom ria tur om zui zatin ke rang po chu a khisuka muhil turin 19 tua veta ani karlova muhilin khovar don nailama chuan mu manga ala si thian nu partin soi chu alo muwa ani chuan nui sen chungin pasal tha kan van in mukhat ve aron tia ke ranga chuan ron in landu heklo che katan zon chua mi ini silova alo tia partin soi chuan pasal tha khalam khaju du to kila tuna hian helai hi engwang ron pan nge in ni ka ria in mi du le zon hi in pan tum na khuwa hian an om to tlat lovani ti in aron mel kal maya amit menga chuan poya ti po a riat thei ke ranga chuan khoya nge an om min hil thuai te ka fa pa te chu an lahim mo alo tia lahime ma sela in zui reng ti an riat chuan himlo hun an nei mai the ani an nom na ero chu ka hil theilo che min hre thiam ro khovar huna ifa pa upa jok ten an ron po chewanga ani khana kong chu azong mu theyang azain ngai don nia le khovar nai ta kakal photange ti in naral zui ta ke rang mu hi lai po chu har jok mai kol kilam chu melin khovar tur eng tan po chu a mu thei maya tho chuakin an tui pai chu alem zui khola athoma por thanga po aron har vele mai bok midang poron har ve zelin karlova an har faita veka leilunga lan chian meu chuan tuk thuan tur chu an pe lek to ani chuti lain rang rumate po khazan mulova kalngal parin kong chinan ria to sa wangin an kal chakle kong china han chut wangin rang ruma chuan peng thleng tur khan an kiang loka luite ti ve thei mai tu tui tam vak lo luang chu zo in pumpel ani thei don ni in na ria he luite zo phot mayang u akunga toy zok don ni in ka ria atia I he lo pom ngal vatin an zo zui ngal par mai ani khowa rual vel nin an lui zo lai ron po tu kong ru pa ngai oma chuan an peng ta a thui vak lo an zo main amania an kalna po chu pole ta in valu pa se la chuan he khai o ka riat swalo chuan helai tang hian kho khan peng kha la to haulo so lai pang kunga tang son ka chin chi ani aron tia than pora chuan ani chia hi pumpel chu alo ni nge kha ti in rang ruma chu han mel zawa ani po chu alo nui var mai sang thianga chuan kar kherenga ka soi du lovani kha aron tia anwan oi lo hlom tak do su dot soi thiam lo ro pui si kal mai te zatlora chuan lo ti hlukin an kal zui le ta ani thui vak lo an kal leang tia chuan an malama thom chu an reta a rang ruma chuan chu thom chu in reve em an thom an tam mel viau mai tin sang thianga chuan
ve thom po an dim lo hle ani chu atia wal upa chuan eng po ni sela film khur thila tu tenge an ni bi fia ma sak a thalo mo ron ti in rang ru ma chuan khoi nge keiman ka wa chian ange tin kal mai han tuma ma selan tlangwal ruai te chuan khailal fa pa ke ni kan ome heta lo om zo ro ti in an che chuak zui ta a tui bur voi thum huam dak chung velan thang tia chuan man mo takaron let le in an mela hlim mel mu tura om thung wal upa sela chuan tu tenge in mu in mela mu thamuin ang viau boxi halo tia tlangwal zinga mi pakhat chuan wal upa kan lal le kan tlangwal te an ni an ron thok chuak tam khop mai aron tia rang ru ma chuan heng tia helam ron kalna chang ria chu ni mo tiru iwa po thuai te ang u ti le kalan ru ala midang te po chuan an zui rang viau mai lalkei rang ate hovin an lampana rang ru ma te ron kal hlok hlok an mu chuan makti mel takin por thanga chuan khai o tai te chu eng tianga helam dai dai kan han mu tak chu le an nuan chui fu ani ngei don hi halo tia an ron thlen chuan an chin tein zot ngal zung zungin wal upa chuan a chin chuakin korpui khuan luat ranga soi min lo mu manani nge yang an lo tlan chuak man le dai peka kan ron u mani tak ber hi an khan zo lamero kan he chuang lo atia sang vunga chuan wai an kho chopin kan nuai nek done mokatia an lo put chuak man le khang lan chu le halo ti bai bai mai lai tlora poi mel ma han sam bi ai lo na rei to ne kan vai thule dua kang chuti na kalaya halo ti ve bok rang ru ma chuan zoi sapin ka zong mu thowang leilunga nia kan hnut sia ve chung chuan an bi bo reng top lowang halo tia ke rang a chuan ani chuan ta ya khoilam nge kal le na ta nei ruam han deuh chu han tin rang ru ma chuan leido khuwa kan pan le photang anom kher lo mai theya ma sela an chin riat nan po atha rim rim atia atha leido khuwa chu kan pan ve kang ti ngu tin tuk thuan buat sai tu ten an pe ta boka tuk thuan chu an bar zui ta ani anin bar choka wangin an bar chung po chu are phian mai an bar zo chuan vai bel pak khule lai lain kalan siam zui ta a an thanem ta boka ama ang vut vutin an kal thei don lo ti puan chiang hle rang ruma man mo ril ru nen chuan awahan in mil lo tak thui po an lakal lowang tia rang ruma chuan kapa kan lowa ma sa deu mai ange khuwa po tlo sela areya hau lowang kan nan chin thuai lo chuan tai te hrom na khuwa sei mai mai atia ke rang a poi ole nie lowa chak deu to mai u ke ni chuan in tha kan phato meu lo chuan hi atia rang ru ma chuan ching nya rual ho chu thlang chua kin an ni ho nen chuan lo vakal ma sata walupa sela poin kalve zel du viau ma sela pol phak lo chang nei zau thin ti ria in atum lui du tabik lovani pasal tharo perate po kha zan khuwa akalan ni boka khuwa ron var meu chuan an pen dul deu nak to ni inalak an mi friend te po chu an chaw hle ti an mela hai hau lo an khuwa po an nai to viau maya an vaya khuwa luai chuan ti in atlangwal ruai pakhat le ama chu kholam paninan kala pumpel lama kalan ni boka fere san hun om vela chuan kot chua in chir thlengin man mo taka kho chunga lu tin lal in lam chuan pana an lalpa nena lalpa karua manna chu katlangwal ron tir hote ka tangin i reto nge in karinga a hlo tin nge po karing chuti rualin kan nu chuya min tu mi tlem te an oma an ni ho chuan khuai an ron kai nge yang keipo rei khuwa hian kom don lova bung tan lam ka pan dorani bung tan pasal thaza bila ka va thurual puyanga ani chuan bi ru na tur mun tha a renge yang atia lal zabela chuan i thil ti dan chu a him lo hle mai ka thu pek ang khan kal mai la thatu enga nge mo ro khan i han nei khang lan chu le nang ma wang run tok thei reng kan ni tak hi thin thi in mut mu po kan mu thei to hle nem halo tia pasal tharo pera chu an lalin alo thlop ve mayarin laya chu tianga lo tong chu angai dan ani tabi ka lowani yang
ngoi te lalpa run thu la chuan in ruam man na ang po khan ti la engma danglam chuang lowang tie ma chuan ka unau pa po ni ve lova kami man te po an khuwa ka pan tiranga to kani mai lom alo ti ve mak mai lalpa zabela chuan khati khan mo ilal ma i tong do na ke yom lovila chom pangkara tlulum ve mai turi ni khale khati zong khan min chang leksu aron ti khur mai pasal tharo pera po chu angoi du to big lo adike kamang online min tuam hlom nge ye chu wanga tuna po hetianga che hi kan engkim hi ka ngai tua ve bokasin ke wang i khwa voi tama him to thin na te kha i thei ngil ve ta em ni atilet sak saka lal zabela chuan khai ilo lian tama ama ani hi tuna tang chuan karo rel na ko ini to ngai lowanga pasal thaming lam rik ni apo mai ini to ang aron tiram mak mai le chu chuan pasal thathin rim na a chou chuak chiang hle ani chuan i khuai ka chung tenen kan chua san do na min lo dangemo min zui turemo ron tir lek suang che ka that re don hau lo che ania ative mak bok au pa ho poi ti lutuk chuan tukhuma kutan suya an owang hlom mai ani lal zabela thinrim kal lak lo la chuan enga ma angai du tlat si lo ani la taka le do upa ho vina poyan ti em hi a om ve rengani pasal tharo peranga pasal thafing le theina nei sang hi an kol le har khopang ama wanga an then omlal pam hama an soi point engma tingam lo khani ya a omlo ti a riat vai chuan an ramwal chin marlam ngo pui thalai chu aron chu ngei don ti achiang em boxi ani lo do le tur chuan pasal tharo perate ang thuak film kha an mamo tlat ani lo pasal thalak tlak deu an kol chu Simon akha ani maya ani la mong kon khuwa ten engtin nge an ti zui kha an rebok si lo an ma hun chu ngai tua seingam a harta via vani pasal tharo pera thinrim taka achua nuwa chuan upa ho chuan lalpa ko kir le la thalong mo le ani lo chu in ngana tlak pasal tha kan kol to box si lova atia lal zabela la chuan enga ngein lungai ni atel lo hian kan him thowang lal meu o ka vina changam to pasal tha chu khotan mi hlo omani to ti na ni mai atia upa pakhat chuan ngoi te lalpa kan pasal tha hian min chua san ani nga chuan khosang lam te hian min ron nek thuai don ti achiang reng mai mana tangin kel si ngo thala hi an lalpam ham lutuk sona it na rei to lutuk pasal tharo pera wang hian achengam lo mai ani i thutluk nei sut le laka wa han ti em aron ti ya chu thu chuan lal zabela po chu avo har ve ta ani yang thu deu nokin kathin rim so putin poilian taka khoita thluai pa nang tlom ngain pasal tha chu chel vatum te atu le ngai dam po ka dil mayang atia lalro pui tak chu ani lo ti achiang hle o me rang ru mate ho po an kal chak par viau mai chu tiang renga an kal chuan leng hon ar khuan hun om vela anin pal thleng theinge yang le ma se mi ring ve thowan nia chakmar pa takal thei reng ni bi kheksu han pora chuan tha nei awa han chak om ve mole kan thleng thuai don sia aron ti chuak hluaya rang ruma ma ruai lai chu ding chotin khaile kan kalna thla kang o kan ma zon taka son kan pan tum khuwa hi a oma a chaw ak thokong kan zo chuan kan thleng ma zok nge yang aron ti ya than pora chuan khai thanei ka soi wang ani mo kan thlo dana ha thlak deuh don thung ani chu tiru kal nga lang u ti in an ma zona ngar chuan an kal ta a ma sila an rin ai na lo cheng chelo lava ru le ro chu atam ang reng viau mai than pora point ma ruai ngam to lo zatlora chu ain puak tir lo chawani ber nui hok chunga kal zelin nia van lai zol velang tia chuan mual dung sei tak an zo po chu an chuak ve ta a than pora chuan tlem koi hlek mayang u ru la lo om leng ti hlau om tat sapui hliam ai ponan hlau om zok sia aron tia sang thiang a chuan i chetiau truaw lutuk rul chukini thi hau lowang enga nge moi pong hlau zel mai ni alo tia
achuk ngot ka hlau lo ama hrim hi hlau om o ka soi zong po hian ka mul thia ding ur mai ala ron ti zui rang ruma chuan nui hok pa in kan mabak mual so chu rul du lo chi ani ti chiang renga lo so kang thai tam em so kang thai tam naram rulin an bo du lo an ti thin kha aron ti ngota rang ruma soi chu ni lo sel a oi lo chiang ngota ani kalang u aron ti maya rang ruma na ma han thruai ta che an ti chuan nang zokin ma han thruai te ka zak tlat alo ti tlat to mai ani leido khuala chu an lalpa thin chiat borlu tu ka wangin an buai ani per mai an pasal tha chu dan tum chate hlomma sela atum lui tla to si upa hovin mitui tla kal lo tura an ti point in mitui khati tla khang lang lo mai teu in lalpa in khatia min ti lai khan eng ma in soi lo ani lom ni se bo nuwa se kong khar tu mang chawani alo ti maka dan thein heksu achung te ruain khuan chua santa ani phok lian te lo omna an thlen chuan phok lian chu alo phok kher mai arova enge thilom zia i chung te ron ruai tak vek mai chu le ti in makati mel chu anui za thlak lek zo rul thil dol meng sual phok te po ang lek o me pasal tharo pera chuan he khuai omna tlak ani to lo ti ba kina chang lova phok lian angai na khelo chu aka hau ringot khoi khuange pan pui tum tile in nani chuan bung tan khua tuna kan pan nga lang ti in kal chu asiam zuita ani chuti lain rang ruma te po chuan leino khua chu an ron nai ve to hle a khua po chu atlai rui to than pora chuan kan thleng nai to mang chu mo aron ti chuak thu ta sang thianga chuan teu lo lutuk kan kal tum na chu kol kilala om ti in anui zui kara ama sang thianga bok chuan tlora pola kal sau hi ani point a hlat le nai thuala soi chu alo laya ai kal theizok turin ingal thakami han pau chua pui mai chule athia than pora chuan kangal tha kham thu ka soi lo kha kan thlen nai to lo ka hechak mai ani nanga kyar tui phir nei ang kan ni lo hi halo tia chingher wal ho chuan sang thia kyar tui chu an mel sap rang ruma erol chu halo nui put thung bak chelen hun om vela chuan kot chua in pal thlengin than pora chuan kot chua moi takani an tingota an thum le hak to rei vak lo cholin kho chung chuan dai lu ta rang ruma thin rim laklo to chuan lal in lam chu panding heu ngevin atrian te hola chuareng ma soi lovin an zui ve mia mai bok alama dewani yang pon chuak po an la tam lova nau pang pon to tur vel ba kan la om lo lalin nai zelin lal tualan thlen chuan tlangwal pakhat chuan ha tu te nge in ni lal inin pan don ani mo mi khwal tan mu afu lo lai takani yang tin an ma chuan ron ding tlat maya rang ruma chuan ani chu kiang thuai la itar thazo kang atibul maka chu pa chuan khang lang te chuan voi khat ka au zeu chuan in le da tam tlangwal an ron chuak ngal don ti khero aron ti let ve khai mai rang ruma kut chu a phezoka chu pa chu a thal top zatloran lo tum zui zat bok nen awan au chuak lo chiang tak hoi kualin tu manan mulo ti an ria lal in nuaya an nuk lut zui mia mayani thom dim te chiam lovin lal in chung chu an pana lal in dai lutin ani lal zabela la chun lama thil tona wangin ala hlim theilawani che kang chu alo thutum bur mai rang ruma chuan tu ma khan thom na chua hau suang cheu thile dam karani chu aron tia lal zabela chuan hoi poron hoi chuang mang lovin nang ni in yang mo asoi kha alo ti maya tu soi mo than pora chuan alo tirang hle lal zabela chuat lambi tla chu rang ruma chuan angai thei vak lo ni turan atuk sam ziala chuan thamin ima a kadinga ron hoi chuak ve ta chemo min ngai ne viau su iti swal hle ang atia a soi zoi viau na a in chunga omte tan chuan a chiang viau loi si lal zabela chuan enge indu kalal in chung po chu in vaza lo ngai ve ron ti in abiang chu ari ngal thor
rang ru mat chuan I rol rin hlek chu katia ni lom ni zoi sapati in Lalzabela thin rim chuan amel rum ngar ngar le rang ru mat chuan khoya nge I pasal tha ro pera ati bule maka chana haulo chuti lai chuan upa pani lal in kai turon in zui lu tin lal in chunga lo te an mu chuan ding chotin chuale mayan han tuma ma se zatlora chuan chuak hausu ti in apot le dor mai lal nu le afa te hlau ti ria taka kil khadalo thutom chai ho bula chuan nor phein beng cheng hleksu in ring ka thuai chumani mai an ti thum du ta amala chu alian ro pui mai si an hlau tak zet rang ru ma chuan arorin hau si lo hian in pasal tha ro pera chu khoya nge soi thuai ro do theina ka nga te vak lovania ati fiale faka Zabela chuan an kalto tingo talo changin khoya mo tina zon zui zela a chang du to silo than pora thinna tuar talowaniang lalfanu nulat revetan ek to turvel chu kai lokin zona I chang thadu lawani chuan I fanu hi khumpuya ngei ka suwa samang tin khumpui lama kai lu ta mi amai lalfanu hlau lu tuk chuan apa chu amel chok to than pora la chuan I beng chen vai chuan du to ka kamut pui nuwa che I kele lam katanang ti in ahan vau zui le nga la ai nit fai lai po chu ato mak mayani rang ruma po ki ai sukin Zabela lam chu han hoya khaile I fanu himna chu ikuta ome lulul I chua chuan I fanuina tuar ngei donania atia zatlora la chuan pasal tha kavatel ve du ve khatle rol kha du reu mai aron ti zui le zat lalnu chuan zoi sapin chemi pa soi mai ro chemina tor ai chuan I khuwa du lova chuak to na chu enga ila ze pui kherang ni aron tia Lalzabela la chuan tlom ala deuh tlat ni turani alangoi run mai kumpui lama tang chuan oi ka du lo min tharo tiri hi aron chuaka than pora chuan lulul khala chuari te hei atuai nal riau mai ti in an si ve lupa Lalzabela thin tot lutuk chuan ring zetin du tok ro aron ti thota amai chu ari le ngal thor itlang wal ten ti thei an nei don chuang lo I rol rin lo mai ro ati hul haka Lalzabela thin rim chuan osai deuh dar chungin eng chungei hriat du chu aron te ya changfel folin rang ru ma chuan khoya nge ro pera chu ati ya ka khuwa achu asan to an chung kuain bung tan laman pandon ni na soi aron ti ve ta kumpui lama tang chuan lalpa soi su I fanui ka ot mai kapuan kapot thavelak lo to ka zo hun min lo langa khram te than pora chuan ron ti du ta lalfanu la chu atre deuh that deng bok si lalnu mang ang chu a hoiton sek aringot mayani chuti lai chuan upa lal in kai tum dang ron dak lut hlolin athil mu awang chuan rang taka let le ngalin ral tin voi khat chu aw man ome zatlora chuan tukuma ron sumbur maya atlo zui ngal nok lalin chunga chuan nuk lut ngalin upadang ho bula awamut zar maya than pora chuan ruma kan kholam hoin mitan siayam ti te kha zot kual velte zo tur khadap kual char tin thertia po do da soi chuan lal fanu du hi ka bo ngal don ni ati in ama ang pokina han siri le lupa rang ruma po chu anui chuak teu thin kher mai zaruaya hi I unaw pa ni mo tia melin Lalzabela chu abung muta ani chuan eng tia malak zui nge in tum ti in malak tum dan kan nei lo tlan na sum kha in tuk sang ema ngoi top mai lo chu ti thei kan nei lo wani Lalzabela chuan tin rang ruma chuan chuti si I pasal tha te ha kan ram chunga eng ti turin nge I ron tir atile khau maya Lalzabela ameng buai nak mai achil hanlem khulin kathupe ka chuak an ni lo atia do ta soi ti chu amit menga chiang hle tho me rang ru ma chuan dosu ati thata kumpui lama tang chuan atha lalpa dot khan soi zelte kapur tan tlat mai
Than pora chuan ati lunga lalnu mang ang lutuk chuan ke man kan soyange kan pasal tha le pe buk pasal tha zaruaya aru ka chan chuak turin an ron tir chuaka ma sela an tirlo angin che tan tho ta ani aron tia lal zabela chuan mi pa kan tong line meichia inrol turem ni ti hlukin anupui chu amel rum hle chuti lai chuan khatia upa pakhat an au zau kha an thom hreman an lo om ni turani tlangwal enge moza riam hu min an ron chuaka lal in tual vela chuan an hoi ruai mai an chetla vel chu mong kon ching he rual te chuan in hnuai thim lai tangin an lo bi deuh ran thung an wal upa ni om tak chuan lalpa in chunga buaina ome ral tia au thom ka kan ria ani aron tia zatlora chuan upa pakha chu tham tho lopin buaina engma om lo thu soi turin na tia chu pa chuan engma buaina love ngai thatak khan tin ro atia lal zabela thung chuan in tan po him dama khochua san chu har fe toang ngai that mel fe in naron tia rang ruma chuan kan ria ang chu kan kong dalan om chuan i khuai mei ala chang hala ilal in po zuwa ani lovang atia than pora chuan khainula kalom lutuke minzui ho tamai che azong chang tlak don tlat mai ka ti ati nuwa lal nu chu ameng pharana samai chuti lain tualaya leido tlangwal te chu an kiang thadu tlat lo ral tia au thom khan reve man tlat enge motak lal in chung lama chuan a thlen an ring ru deuh tlat ani mele an walu pangai tha theilo chu thom dim takin lal in lu ka chuan kai chovin sum mun lampan chuan a kal zui tham thama a fim khurte lul nen sum huna suk in tung chu ati tlupal tatlat sang thianga chuan ron lut mai te khatia thom ron dim kwal vel kha ngai lo kai treni ra tira tang khani thom kan hedai to lo tin kong ka chuan dak chuakin wal upaham hai lai chu a phi lut nol mai chuata chuan nam thu nokin ngoi rengin ti khan omla i damare ani mai aron ti vot araya leido wal upatan po soi tura wang khop han hoi kwalin mi pali lekina an lalan lo thunun ti a mu chuan aner deuh soka tu tenge in ni chule aron tia a muile thir vot rai ain singal chat mai zo na kan zo che ani lo chuan lo ngoi makro ti thomin aron zui zat rang ruma chuan lal zabela chu mel wangi nang po hi i unau pa zaruwa yanga kan kholama ruai ngai ni imit menga tangin kan kholam hoya mit siai itum mel tlat i unau dang te po kan ruai vekang ati tamia maya chuti lai chuan kumpui lama tangin than porale lal fanu chu anron in zui chuaka engtin nge mo alo vati ni lal fanu chuan nel mel em to mai le ngal apuan bi la chuan mo taka bi thati a riat si asam atnok deu ni ai bok anron in kai chuak lo chawani than pora soyangin lal fanu chu an kal ding di hlim deu tai le ngal alo thlir tu tan chuan che dun ngei ti rin lo thei ani lo lal fanu chu abula thutirin lal nu hne na chuan fanu duom le fel takani duat hle ang che ka fa lo pai ta ni chuan min ron thil thuai don nia atia lal nu chuan a fanu mela hlim mel chu a motel deuh tlata makati ang reng hle ma se engma azot ngam der silo chuta than pora chuan engtin nge ni don aron tia rang ruma chuan kapa te lo thlen hun kan nga he khom zel dan turi chu kapa thu ani mai tuna kan chua mai chuan in vai buai chia mangai dona tha seng vak loin konga om mayang atia lalnu lam chu hoin lalnu mi som thum vel ei tur cho han chuang ro le rilpo tram to lo mole tin thamuan mel fein vai bel chu aphora abeng zui mial mayani zatlora chuan rapa sarep chu phi thazung zungin heng hi chum bok la alo ti thum ve tut bok tuala la chuan tlangwalan pungtul tule mo ti mai turin an thom chu ana tuala leido wal upa chuan khoi khuwa mo in nia aron ti thale ta zatlora chuan khoi khuwa po kan niang dule mong pin khuwa po kan niang nanga riat atul na omlove alo ti let repa awan ngoi chiang tak
lalkei ranga te point leido khuwa chu anon nai ve to viau mai zolova an kal ngar chuan zan lai vela khuwa chu anon in pallut man nge yang le por thanga chuan kan nau te kalma cha chin kan resi lova kal ngar mayang o tin tlangwal te po chuan nima ye lo tin mei chernen chuan anin zui koi ngwa mai lai torakal ha to chu afuale pur thi sang vunga chuan lompa man mo hau su kan thleng em kong hi tlan bodon lova chu wangin i thamil tok ba ka chakhan kaltum hau su i kai za karon veng zelania tin lai torakianga zel chuan kala kal ta chu an riat lo kara hun po lo liamin khuwa sela an mutui to via wang ti tur vela chuan korte tui luan ker na hi an thleng ta tuite chuan in sap in vai bel zup chol an han nei le te phot chumi nuwa chuan calcium le in zan lai po chuan nai thuak to lalkei ranga chuan khaile angal chak zual deuh mi panga vel khalo han ma sa ula kan nau te melin mulo chuan khuwa lutin khot chunga enge thleng tin bi fia don nia atia tlangwal te chuan kal anon in chu sap mai wal upa denga chuan panga ba kalangai lowang tin kal tur chu han thlanga an liam zui ta ani chuti line ke nu ga telam ve thung kha chu khatia pasal tharo peran thin rima achung te ruaya khuan chua santa kha alung oi thelo chu akal mut mai pasal tha phok lianana biak point arul tok bagina chang lo achung te la chuana zian the chiang boka tu man biak an tum lo bung tan kholam chu an pan ngar mai ani ke nu ade tan tak po lulul chua hun lo lai takani yang an nuk chaw to bok nen lulul han chua lui pe an bik lova khothim nuwa po thui tak lakalin thun muan ar kwan hun vela lui pakhat thlengin tui hi alo tam phian le ngal akam le lam kai tur point mun then khat lai chu khan hiam deuh tan phei chuan pilna tham hial tur ani me pasal tharo pera chuan lui hi kai la kam le lama son kan riak don nia atia ama chuan lui chu dai ngal mia in an hnunga ke nu ka te ho chu kal tir le in pasal tharo pera chung ten an ron zui ve le bok no pangan to lo na a me chatle rol pani an thunga har savak lovin lui chu an dai kim ve mai lui kama chuan thu cholin an chaw tlang nge ni tuma tong chuak an mai lo nakin dewa chuan pasal tharo perle phok lian chu an nau pakhat nenan cheta soka ke nu ka po chu tlangwal pakhat vena hnuaya thingfom tura kaltirin akut chu malama an puar tlat tho ama veng tu la chu afim khur thiam nek le ngal abo thu thei turina du tlat lo thinga fom nga nuwa chuan mei te nunin zanria tur chu an buat saita ke nu ka chuan rem changa mel na sa hle ma se pasal tharo perei pasal thasatlia ani tlat lo rem changa siam du bik lo ani per mai ledo tlangwal te point anwal upa lal ina alut thoma re zui mia chu an ngai atha to lova tlangwal pakhat chuan wal upa lal in chunga khan buaina omem ni aron tilau lova zatloran naning ta deu ani yang mai lo in lal le wal upa chuan tu pa bob sei ti ranin fia mek ron au to su in o a cherro puisi halo tia sang thianga chuan awahan tul kherlo ve o lo ti na nui vur mai leido tlangwal te chu an chana don chuan athil hai deuh nge ni an ngoi thap chuta pakhat chuan ngoi teu adik lo top mai lal in chung ki an thunun ani wal upa po che theilowin an siam ani nge yang ni lo se khwal wal jokin khatiang khan min chang top lowang atia an lo ring hlel sa to ne ani chia chu tin lal in chu an hnai ta riau mai chuti lai chuan khoilama tanga local nge ti po riat lovin thal fang panga vel hi aron thlok chuak thota lal in hnai zual deuh tlangwal panga te mal puya chuan bur chatin thim zinga tang chuan at so buai lo khanin nin na nga ya ding thahle hle ro hual be vekin ni to lulin chua lui vai chuan in khuai mei wa pa chang nge yang an ron ti ta afia kel kol boka an ding ngal chot tlangwal panga an mal puya thal fangina fu te chu an then chak hlom leido tlangwal pakhat chuan
tu te nge in ni athim lai tanga min beilo khan kan mei cher enga in mel ron lan ta cheu atia chana ero chu adong to lo chuta chu pa bok chuana thian te bula chuan lal in hi athnung lama tangin then khat kan lu maya ngai ani kan lal chung kwa ten chanan ngai atia tlangwal som vel chu lal in hnung lam pan turin an chea thui ero chu an thleng man lo na tuarin an tre zui that mai chuta thim zinga tang bok chuan inom na ngaya om reng ro kati kha thi vekin du zo kem ni aron tile ta a le do tlangwal ti an hoi hai deuh tlat lalin hnung lama kaltum tela chu pathum man mal puya bok thal fangin fuin pakhat adara afu thunga midang te chu hlawin an tlan let ngal hlok mai ani tlangwal pakhat chuan in thil han ti dan mai chu awan doi zep thak vele angam fa chuan khat yanga min beilo khan riam nen min ma chon ta cheu aron ti ve ta ku ka thalfang ron thok chuak jok in chu pa mal puya chuan aron bur chat trong vak po phalani lo lul deuh chuan thalfang in dong zela tin mal puya ani to lo bokang aron ti le ta a leido tlangwal te din mun chu aduom farhan lo tlat an mani khotua la ngei dan ani deuh ber mai chu ania anwal uparon thleng thar chuan khoimo enge thil om zia lalin chunga mi khwalin boinan siam ti nani mo enge helaya indin khom tuaw ringot mai ni lal in chunga lu tumin om nange aron tia pakhatina thil om dana han ril chu mai chuan le mitaman ni lowang olo chuan lam chu bo ta huk cheu in ngam lo zo kem ni aron tile muara tlangwal chu an ngoi thap he valu pai deng thua manin pase hele huai sen ve takania athin naramin engemo hleka atile tun thi ma se he taki wal upa an ruat chan ani tlat thung an to hi chuan tlangwal te an pong por ngam tlat lowani ama ruai tu ni na aum tata wangin wal upa ani ma point an ruai tu en le mai thi salama ku ta mui fu a ral bo lama ero huai viau ma sela ral rela thiam vak lo tuna po athin tertek chuang ngalin atlangwal de chu a rok le ngal khur mai ani hi khoi nge ke man lal in chu lu kan tumange tu man min lo zui lo ula vau tu cheo in riat le evel olo chuan lama tle ngal hukang cheu tin lal in lama chuan kala tuma tlangwal pakhat chuan udeng kalsu thalfangi dong palang lo tin wal upa deng thua ma chuan mai chuan an dule thalfang som sari po ron chua arwa lang miak kakalati kham hau lawang tin lal in chu apan na ya kai trena thleng chuan thalfang adong hau lo chuta kai tren chu han rap chik tuarin lalpa kalo lu done keima iwal upa deng thua ma mi huai an tik hera hei hi aminga chal du dan po ani tlat rang ru ma chuan wai wal upa inei huai sen om riap khermai thatakin ron lut ro se eng tiang taka huai nge ni kan lo fiang chu tin anui hak haka lal za bela ero chu anui ve haulo awalu pa chu ron lut lo sela adu zo walu pa deng thua ma po sum huna ron thlengin kongka chuan ron dak lut dak ka than poran ekhai iwan hok dak vele ring zeta lo ti thutin a mai bul che ta an lo mel thut mai chu awa han phu chiang tak atol let dor thei hialani chuta than pora bok chuan yau mi huai chu iwan tol na sa dur ve lo hote lo in kom teang mi huai hi ka ngai sanga an bula om te ka du thina nia lo tin wal upa deng chuama thin rim meng thi rama sum huna ding ran chu a hui lau lawa tap me enga lang chiang na samai si wal upa deng chuama chuan tu te nge in ni kan lal ina enge in ti ati bung ngata than pora chuan amak tun thin khati ngai mong kom din tlat te chuan kanin kom theinang lo nai to ti to he in lalpa zuya thum tui te mayania ti in anui kur mai wal upa deng ala thin rim tul min van ngai ne ve lalpa hengowi tu te nge an tualai tlangwal te nen che kan thomin phal sakro anni zat le khi jong kar lova kan pot dar vek mayang atia than pora bok chuan akhai o utumbul liana thin hi chu khatin po dar te an soi ngai lo
khalai tran kho tat lo khan non lut mai te so i valu pa pui po thuoi taka athut mon so atia valu pa deng thuma thin rim khom mang to lo chuan khang lang cha chuan ti paina ron zuan thut mai than pora point chu ti anga ron che chu ring bik hek lo aron zuan thutop le nga la ma sela khoi zui main zatlora chuan ne zet na ron from tho no la enga khatia che ti ron lak ngot mai ni ti na han thing zui nok mai zong valu pa deng thua ma po chu azoi nok thei alu hai bura athing tuna ne boka aring te chu herlo chau zatlora chuan valu pa pakhat kianga chuan thutirin tikha no pang thuai angin thu hle hle ro iron utok chet le vai chuan kara perfect to ang se ati zui bul maya valu pa deng thua ma po chu zatlora khana thing zoi chiang bokani yang athungoi hle ringot mayani chunzom le zel tur